tun truma chuan CCTV na lak video hmuhnawm tak tak te kan tar lang ve le dawn ani rukru rinom rukru zong zong te hi an sual vek lo ani nge hei hian ati chiang viawang chu papakhat hian a bike chu siam that atum mek lain abul vela chuan engthil nge thleng ti chu a hrelo shim shim rukru pakhat chu lo langin bike ni tu pa ke kor ipte ya wallet chuak chu moin laga tuma reilo te hnuwa CCTV chu a hnunga aum ti chu hriin a thil ti lai chu ala vek ti chu a hmuwa a hlau tak em awangin a hmel chu thup bo atum ani wallet chu leya chuan pai thlain chu pa hnen a chuan a thlau ti chu a hrilta ani rukru hian camera ma hian a in chir zia chu tilangin akal bo vele ngal ani rukru van duai he rukru hian thila ruk nuwa film khur taka tlan chua azir deu alangai do niin alang he rukru phakar takhi customer pa ngai angin tlereu dora hian aluta dornga tu hna hian gold chain ritak chu adil ani kongkhar ama a inkal thei automatic door lock le CCTV chu aumti a hre hau lo ti hian gold tree hi or chung hian atlan chuak ta thut ane door ngak tu pa hi achi ai mi lova chain chu pekir tur chuan a hril ngala til thlen dan tur chu alo shelok vek ane ti chuan he ruk rupa hi jela atlereu ngai nat vak lo kutkol nen chuan aluta ane Sazuk hair salona atlan lut he sin hi salona ainchana papakhat chu asam me sak mek niin nu pakhat chuan a hun tur chu alo ngak ve mek bok ni ha dam thlak tak chu avaniem ni masela he ni nom tak khi ni masela he ni nom tak khi boina in aron thlak dang lamta achan chu Sazuk kilian tak nei chuan salon glass kong khar chu aron suke veka nu pakhat chunga hian aron zuang lut ane ti chuan mu thei lovin aum zui le ngal ni masela secondary lo te hnuwa la om chu alo kir le a salon chu chuasan tu ni om takin a om ane vani thlak takin hliam tur anom lo hlawa ama ero chu salon nei tu pa tan hian dor sim thatnan sumtam tham tak chu amhan ral le nge angai don ani mel rupro fing tak jail tanga tlan chuak jail tang pakhat chu security guard te ven himna hnuaya a court hun tur chu anga mek lain thil oi omlo tak mai chu ati pangai tak chuan a oma ti chuan rin lo deuin chak takin kongkhar lampan chuan atlan pheya van doi thlak takin alawin kal lo hlau guard pathum te chuan an zui ngala tang pakhat jok chuan hun rem chang mu vein tlan chua atum vele a ma se police te hian an lo dang man ane tang pakhat jok hi hlotling takin tlan chuak ma se ni reivak lo hnuwa man le ane teleporting man CCTV camera chuan thilrap om tak thleng alafu papakhat khoi tang nge ti hriat lo ko thlera lo kal chu alafuwa ti hian pangai takin akal chun zom le mi tu man he pa lo lan top dan hi an mulo kong sira tang hian alo lang top mai ane phone ani lo pon teleporting device chu enin man mo takin abul chi building a chuan alut ngal he pa lo lan top dan hi soifi dan tur i remia zokem Seagull Coaster Savane na in machon hi pilot ten thona an khatlaya boina lian tak an machon thin chu ane ani chuan he savatu takhian in man tur kha nom lo takin amhan tir thei chati i reve em abik takin i maya khan tang ta se chu thil chia chu he nu chunga thleng hi ane roller coaster chuan chu achakin apur em ema nimasela an han tlan chia hian Seagull thlok chu amaya tak chuan ron betin angonga chuan atla thale he tiang hian secondary vak lo chung chu aoma ti chuan he nula hian sawa hi apai son ta ane maktak main sawa hi ala nung renga
zalian takin a thlok son ngal ma se nula hi a chuan chung zongin lau thong takin a renga savadang lo thok le tur laka chuan a in veng reng ane ostrich le papakhat in sual lockdown hun lai mi tu ma chuan phalo lai kha ila serengem I chuak luiani chuan guard la tak tak te ma chon angai lai kha he ostrich hian khati hun lai kha min ria chu tir papakhat hian a in chu a chu sana chuti vele ostrich lian zet chuan malama pan tur chu a lo ti ding a thlalai tak chuan a zap kuma thil thlen dan chu a ria tir ani ber ostrich hian ti din chu a tum nge ya a chang le a khika ni masela hepa hian man ru mangin a lo do let vele thum fecal bed nu pakhat chu ATM a ui nen an kala alan danin a ui hi a fingin a har mel view bok a buluka stena chuan a ui chu a thlung ani hetia kebin a lu rual hian ui hian hunrem chang nein banner stand nen chuan man mo takin a tlan cheta ani kongpui huwa chuan tlan phein Coca-Cola banner chu a phelop mai ani Coca-Cola company te hian he ui hi an company tilar tu tan an mang du mai thei ane hotela sakei bak nei he CCTV footage hian sakei bak nei India rama hotel pakhata alut lai chu alantir dai dan na chu azwan khuma camera tang chuan rang takin abozui ngal guard chuan thom hriat aneya cabin atang chuan a in kuala ma se engma om lo wangin a thut chun zom le ngal ti chuan sakei bak nei hi garage le hotel puma chuan a kalkuala cho ei tur azong ni ngei tur ane ni ma sela wa nei thlak takin mi tu ma a mu lo wangin hotel chu a chu san le ta ane delivery boy chemaksak he delivery boy hian thilrin lo tak mai li fatanga achu ma hian ati phekhok pakhat chu ruk tum om takin a choi ka nga ma se rin lo deuin a hnim ta jok ani aten om view mai the engpo chuno ni se adu ang tok a hnim nuin sneaker chu ada let leya akal bota ani phekhok uilo nim chu nuamati view ni om tak ani Rooster Thinrim ui chau hi delivery boy melma chun annilo achang chuan arte po hi anni ve thin tho mai he Rooster Thinrim tak hian delivery boy bungrua petur chu abeya ti hian zon khomen atlan che tir ta a achak lomnan tuala chuan atei kwal vel ane he video hian nurap tak pakhat zombie anga chu alantira kongpuya chuan a kutliak chung hian a kalkuala arak thom mang ang chuan mi zong chu ati chi aina sa hle police te chu lo langin an manta ane Halloween party atan Halloween bo sai nge ni anga thildang wangjok ni ang le ole tuntumatan chuan khati zong khani ye CCTV footage sang kan handalan tak te a khan engkhan nge imit la weber le comment lama milau shetir vedonia